GKP member a inziah luh chiah khan kha thutiam kha i nih nghal ni. He thutiam hi sawi hual mai mai atan a ni lo a nia. Kan veng thenkhatah chuan unit thenkhatah chuan hei keini Ramthar Road ah te pawh a ni tho a. GKP inkhawm leh fellowship hian kan sawi rual thin a ni. Thenkhat chuan an duh uluk khawp a, in hmu thin mai thei. Hei kan President te veng lamah te pawhin an ding en tih ka hre lo a. Ka chakna Krista leh Kohhran tan, ka chakna Isua Krista chu ring tlatin, maw? A tha lutuk kha a tha lo ka tihna lam a ni lo va. Then ti hian, maw, thu tiang National Anthem kan sang deuh hian thu tak deuhin an ti a ni. A tha lutuk kha kan ti ang, keini pawn kan la ti ang. Amaherawhchu a pawimawh zawk chu chu thu tiangah chuan kan ding em tiin. Pathian thu chuan thu tiang mai mai suh, i hlen theih dawn loh chuan tiam suh min ti a ni. Chuvang chuan Zainah hian kan hlen thei lo tur hi kan lo tiam ve reng em? He thutiam kan hlen theihna tha ber chu kan thutiamah bawk khan awm. Ka chakna Isua Krista chu ring tlatin nitin Pathian ka pawl ang a. Kan chakna Isua Krista hi a ni, amah lo chuan chakna kan nei lo a ni tih inhriat hmasak ber a ngai. Chumi ah chuan chu chakna rinchhan chuan nitin Pathian pawl tur pawhin kan chakna Isua Krista hi ngai. Nitin Pathian pawl tur pawh hian Isua Krista chakna tel lo chuan har teh mai teh. Tu zing atangin Bible bung khat ka chhiar phawt ang a, mahse Lalpa tel lo chuan maw tih reng a har lutuk tiraw Kristiana a ni em? Lalpa chakna tel lo chuan Bible chhiar reng te lo har mut dawn a, fian leh hun ka hmang ziah ang. Ni hnih khat kan han tia maw a rawn rei a, peih loh em em na hian min rawn tuam thin a nih chu. Nizana ṭawngṭai subject a sawi ang khan sual hian min rawn phuar hi a duh thin a ni. Umm zain aṭangin umm kan sermon ngaihthlak aṭang khan zain chu mut dawnah bung khat tal kan chhiar teh ang. Setana chuan a en liam thei kha a lai tak kha maw. I tih tak tak nan vawi hnih vawi thum i tih chho aṭang Setana chuan aw hei Rin ang a ni hmel ti tak tak dawn tlat mai. Hun va phuar deuh teh ang a rawn ti tan chiah thin a ni. Setana rawn che chiah peih lohna, thatchhiatna khan min rawn phuar a tum thin a ni. A zain chu ka chau deuh tlat mai a. Aw. Tawngtai ringawt mai te hmun hmunah zanin ah min veng lal pak an thil hlawk ta. Sawi leh ringawt duh tawk leh tlat. Setana khan sual min rawn phuar kha a tum nghal thin a ni. Chuvang chuan kan chakna Isua Krista kan rinchhan tlat a, chu mi avang chuan Tirhkoh Paula pawh khan a lo hmu fiah lo bik hle nia mawle, Tirhkoh Paula khan Tirhkoh Paula meuh pawh a lo hmu fiah lo bik lo va, Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a um in ka um a ni, tiang chin lo chu ka pan ṭal ṭal a ni, ka pan hram hram a ni lo tia ni. Chuvang chuan peih lo chung chung pawh khan, peih lo em em chung pawh khan Krista'n a man chhan che. Krista khawngaih lei chan chhan hi man fiah ve thei dah lo maw tiin i lo um ve dawn lawm ni? Sual vang pawhin kan buai tawh ni lawm ni tiraw? Sual vang pawhin kan tuar a, mi hmuhsit en dawng, mi ah biakina kan kal ve pawh a tha rei leh dawn mawn le tia min thlir lai hian chu chu pawimawh loh mi thenkhat chu kha te kha Setana a rawn hmang leh nghal a maw? Mi in a tha rei leh dawn mawn le mi min ring tak tak lo. Ka pa pawh hi kan rin loh deuh deuh tang lo kal thin, min hmangaihtu ni ngei kan hriat te pawh khan eng emaw hlek in min rawn attack thin a nih chu maw? Chuan chu Setana khan kha a rawn hmang tlat thin, an mahni attack thin a, fel ve pawh i awm si awm lo e, in lei lai mai hre teh em kha kha rawn awm thin a nih chu, Setana thawk vek a nih ang kha a ni lo, unau duh tak zenah hian maw tha ngai deuh ka sawi duh suh. Khata i tluk leh khan a sawiseltu, a rawn attack tu te kha an la lo, nang bawk kha tuar thei ni. Nangmah kha Lal Isua tana i rinawm a, i tluk loh a, ke bula i awm tlat a, nitin Pathian pawl nun i neih tlat kha a lawm tur chu nangmah tho kha, van lut tur pawh nangmah i ni. I pa in a luhpui dawn lo che, a tak takah chuan chhungkua hi kan kaih luh tur kan tia awmzia tak chu chhungkua kan hrilh thei a, chhungkua hian van lam i lut tlak aw kan tih na a ni. A tak takah chuan nangmah kha lut tur i ni. Chumi avanga i tluk a, i dak leh chuan nangmah tuk kha tuar tu a ni a, chumi vang chuan ka tawn medil a sa na tih ni au dawn em ni? Chuan Krista man chhan zan a khawngaihna i chan hi sawtpui ngei turin Pathian hmingin ka sawm che a, ka ngen che a, thahnem ngai takin ka sawi e. Thlarau Thianghlim chuan min chhui nghal rawh se. Thlarau Thianghlim chu lo thleng se la, kan zavai hi min chhui nghal se la, Thlarau Thianghlim chuan hriat tir che rawh se. Nitin Pathian pawl te har lutuk Setana'n min rawn phuar nghal a tum thin. Thatchhiatna hmang zainah pawh. In ti mek em ka hre lo a, ilo ti nge in ti reng mai thei. Hei Mizoram kan haw atangin zing lamah hun ka hmang thin a kei pawh khu lamah chuan zan min dawn a hun ka hmang a. Chang chuan khan an tawngtai a, zan dangah chuan tui ve deuh a tawngtai fuh chang a chang chuan Lalpa reh ding sawi em em tur pawh vang em em subject pawh kan va zawng chawp tawh vel thin tiang te kha awm thin a nih chu. Mahse maw tih pawh Paula ang in Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a um thung. A um in i um ve maw? Lalpa special force ni tur hian i um ve maw? Zainah hian Kan tlem a ni maithei, tlem leh tamah buai suh. Lalpa kan hnenah a awm chuan a tawk. Aw, Lalpa kan hnenah a awm chuan a tawk. Lalpa hian maw a special force turin a train duh che nia. Sipai kan hria maw, sipai te pawh Tirhkoh Paula pawn Timothea hnenah lehkha tunah an a teh khin a, sipai ho pawh An bei a ni, an bei nasa discipline an tih ngei discipline awm hi kan peih lo maw? Zing thawk hmah dar nga thawk tur a nih chuan kan peih lo hmah na hian ka peih lo peih lo na rau hi ram rangin a rawn lut nghal a tiraw exam dawn te pawh ka te kan nin em em zir ve ngai bawk si pass kan duh chuan result chhuah ni a lo tan vak khan awmzia nei bawk si lo a tiraw result chhuah ni tan vak theih awn em em a Lalpa mi hman tak tak turin Lalpan a train duh che aw zainah hian Kan naupang a ni maithei, kan upa lo a ni maithei, kum Lalpan a thliar lo. Special force te hman tak tak ho chu maw sipai ho te pawh a ai nasa zel an ṭhen a ni chu. Fiahna engzat nge chumi tur chuan i pal tlang dawn ka sawi thei lo, Lalpan hriat tir ang che. Mahse i din nge a ngai, sual do in thisen chhuak khawp pawn kan ṭang em ni? A tak takah chuan sual zawk hi kan awn duai duai ṭhin zawk a ni tiro, keimahni zawk hi kan va kal duai duai ṭhin. Mi tu pawh chakna hruai bawk min thlemna an awm thin an an duh thin tih a Pathian thu a dik thin khawp mai tilo keimahni kan awm dawn a dawn thin a ni. Chuvang chuan a hmun a insum tumai chuan kal lo mai tur. Krista vanga kan chan ngamna Lalpan a buatsaih zel cheng a, a mi hman tlak ah chhiar che tur a ni. Vawiinah hian chungte chu kan la kual Kan lawr khawm a, a tawp kan kharna chu sawi mek angin, Ka chakna Isua Krista chu ring khatin nitin Pathian ka pawl ang a, hei hi zain atang kan lo ti lo hlauh a nih chuan kan bul tanna tur lo ni se. Kan Kohhran Pathian biakna leh hnathawhna ka tel zel ang, nitin Pathian pawl nun nei lo chuan a theih tak tak lo. Krista nena midangte hruai ka tum tlat ang, nitin Pathian pawl nun nei lo chuan a theih tak tak lo. Nitin Pathian pawl nun nei te kha lawm Lalpan a lo hman thin. Va tum em em chuan pa pawh kha lo ngai lo a kan nun hian ruang a lo bawl a, kan bula awm mite nuam an ti a, miten keimahni bula chen ve a, Pathian fak ve an lo chak thin alawm. Zan hian midang tan te kan ngaithla hlawm tih ka hlau.